ala invain tuida win lo muvek donia ke po sain engem matekan an rela ai kon howin music video kanon ti chhuak dona kan vai lan na kan vai zaina kanon ti chhuak dona pathian remati chuanin tun tha chu ngeian ti chhuak an tuma chu ni chuan an rela nakin aron chhu hona milo ngai hlut saka milo en sak fek turin kan dil cheu kanon ngen cheu ani chuanin mi tung trai pui ze langa kan thil te tluang kan ti thele turin ti chuanin pathian zara kan tamani chuanin kum top lama te po tro ai concert te po kan la nei hlui be thi sin anga bui thak thi so vera ni chalo ale ani leu mutui vaku